Geria chuan medi ikar chu laksak tumin thathum zet leiba irul to lova ngaidam chi ini to lo ba inga chu thuran ni se ilaler tel phei chu iten khop mai kar khaltlak po ini lo ti ina kar chu nu sak atuma medi chuan a thiamang to ka thlemin thathar hlo lak vele ba chu karom pedon cheu lom tia ngenin akar chu man saklo ram turin an nge na Geria chuan ngaidam thei ini to lo tia changin medi chuan thiam takin an lema ba aya voi khat min stratu zuai la tia dilin Geria chuan han throi mai po a hre lova ni masela medi ina tang chuan mi hang ke zung pui nei lian zet ron chuakin Geria chuan ipuka kalu chalo ti in medi chu a hnola akar chu ba aya lak sakin medi hian kar anei to don lo ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in sung lo sham ang u medi chuan ei tur mu nan bar pakata na thok ve trinin nula phanchang it tok leka khal ania an dorpon lama chuan Geria na hnu saktak akar ka mu in aru ka lak let atuma ni masela la let theilovin Geria chuan alo thlung thavio maya medi chu beidongin na chu athok le a poisa nei lo chuan monglen ringot po zi lo ti chu hria in aril ru chu a ha vio maya an customer pakhat chuan ron chai buain medi imut chu afu theilova poisa nei lo chuan hlimluya harti hreve in an pi chuan aron zila medi ipon thataka a tu thu hrilin a thian nu sara I chuan kar imamo vio chuan hei mi house fa pa hi ngai zong la adu lau che chuan anu le pa in an fa pa ngai zong chu kar pek an tumiti in advertisement chu an chiara mi house fa pa ngai zong le na chang shalo ngai zonga kar hlo chu atum vele ta ani mi house anu pa Ellison le ler chuan an fa pa kum som pakomi ngai zong le na chang shalo chu an mang an puya advertisement chu atopin an fa pa ngai zonga ni pui thei chu kar man to tak pek an tiama medi chuan Ellison te in lam chu panin rol thar kum som pakwa leka upa chu nula phanchang senior medi chuan chhaya tum tran ta ani medi chuan Ellison te nu pa chu mu in akum zat an lo zota medi chuan kum som thum pahni ani thuwa changin man mo dova pasala nei chuan fa pathum lai ala nei man thu chu an hrila Ellison te nu pa chuan an fa pa mi zia le nung chang eng kim chu hril vekin an fa pa parsia chu ran ngai na tak ani thu an hrila Ellison te nu pa chuan nula phanchang medi chu yai do ma se an fa pa chu tak chuan adu ring lovin ati tur chu an hrila medi ipon rol thar parsia chu athiamang to ka lem tluk atum ve ta ani medi chuan parsia chu ui enkol na hmuna va mu in aning koma ui adopt turang chuan in soin parsia chuan thatakin alo bia a ui la tur chuan lekha ti felin medi chuan a zein manga aril ru ne chu antuma parsia chuan engama lo ngai lovin medi chuan ui la turani lo thu chu an hrila an pani chuan in mil lo le in medi chuan gym ven chuan a tha ho a parsia chuan man ru a mu trawa wang chuan medi chuan ruk bo atum anga ngain anu te hnena chuan 911 call mai tur chuan an hrila medi chuan a phone chu lo chu sakngal vatin parsia chuan pepper spray mangin akapa motor atang chuan chukin medi chuan iril ru hne tumin inu le pa karon muasin karubo don lo chetia hrilin parsia chu a in thiam lo le no a tui manga ka fain medi chu ngai dam adila anin ton dan dik chi alo ma se an pani chuan in kop chhun zom an tuma kar luanga izon ngei medi hian atum ve bok medi le parsia chu tuipui kama kalin tui chen an tuma nula phanchang senior medi chuan asil fen chu phelvekin parsia nen chuan eden huan dress in tui an chenga
chutia nuam ti taka an cheng lai chuan tleirol hoklak rual ron kalin an silfen chu an lak sak veka medi chu thinrim hle in saruak ngalngatin tleirol hoklak kho chu abeya an pahnih chuan in hain motor chu medi chuan akhala parsia chu ama lo chuangin police chuan an ron uma rela wang chuan him thei lovin medi hian rol thar in stratut lama ton hriat la nei lo kop chu a hne so ve khop mai medi le parsia chuan in thlengin medi chuan tleirol I to lakin among chu an seka among chu tivirin akhal ema wang chuan nunglama tanga en chuan mai pum ni ani ringota parsia nungzang vel chu enin vundat na chikhat alo veya medi chuan kara hlo na turol thar buai pui chu hlo cham san atum bik reng lo medi chu an ina ho in a thian te chu an ron lenga chia khon tu dok chuan an kongkharon kikin medi chuan a hon vata doka chuan iba ipelawani chuan in po hi kan lilam mayang tia vawin medi chuan poisa kanei trep to ti in ngai na thiam na alo dila medi chuan lu sanin parsia nen anin det le dona wang chuan a hak tur thuam chu la chuakin ba nga vio ma se ngai zong nei ala sim thei bik reng lo medi le parsia chu leng chuak le in medi chuan aril ru ne sak ve nge atuma parsia chuan piano playin a thiam vio maya nula pakhat natali chuan ron bia in adu zia thu chu aron thrila parsia chuan engtin vak ma lo chang lovin medi chuan ti turan nga thu lo hrilin netali chu alo nara netali chuan kan party na hmuna local veru tia somin parsia chuan ole ti in alo changa medi chuan rem ti lo ma se parsia chuan kalsan dain medi chuan party na hmun lama vazon le atumta ani medi chuan parsia chu zongin nula thren ka tho chuan natali nen room lama an omti in an lo hrila medi chu thinrim hle in room kongkhar chu atlo chi a parsia po lo rui hle in alo luaka in nei tu pa chuan medi chu hawin a ina tanga kalbo ngal tur chuan alo hrila parsia chuan lo chan tumin medi izok chu an hneka an pani chuan party na hmun chua sanin an hole ta ani parsia chuan anu le pa hne na ngai zong anei ve to thu soin Princeton lama college kal chu adu lo thu hrilin khuwa hmun lo di nei chu a boi thak thu an hrila parsinu le pa chuan medi chu khola be ngalin kan fa pa hi college kal turin lo turro I thu chu a oi dawang ti in an hrila medi chuan kar ka hlona turani phot chuan engpo ka tiang tia lo changin an thu soi chu parsian alo hreve bok parsia chuan medi chu e a somin kanu le patinen in ruam man nakha ka hravek ti in a chu chala an kar pek tumpo chu ti chevekin medi nen chuan a topa anin stratuta parsia chuan sumwang che in min lo ngai zong ani motia chalin medi chuan ani lo thu in a changa in soifia na savio ma se parsia chuan sumpar lom tia narin medi chu a ringam lo ani bermai geria chuan medi kar chu ron pekirin parsia ponanu le pa hne na suma wangin tuma kangai zong du lo ti in a hrila medi chuan a hna thok ve zelin olsam lu tuka poisa nei tum chu abansana harsana tam tak tok ma se ataimak ema wang chuan sum thok chuak ve zelin ploting na chang chho zela medi chuan a thian te mu in a thian te chuan peman tum thu chu an hrila medi chuan angai thin tu thu hrilin a thian te chuan sum lama harsatna an neya medi hian a pui thei bik lo ani medi le parsia chu in hule in medi chuan ngai dam dil atuma kara wanga ngai zong ni ma se a mangai to thu hrilin parsia po chuan angai dama an pani chuan kumin thau tak ni ma se in kop chho zelin medi chuan a thorim na ra asenga an inte chu shalim parsia chu Princeton lama a hruaya an pani chuan tumlok ommi lovin anin mangai ta ani